Chibai ule, Sushant Singh Rajput boralna chungchanga ruihhlo thubuaia an man tak Rhea Chakraborty chanchin hi mi tam takin kan ngaihven tlang hle niin a lang a, ram pum a deng chhuak hneh hle a ni. Mihringte chuan tlin lohna leh that lohna tam tak kan nei theuh a, mite that lohna leh fel lohna sawi fo pawh hi thil nuam tak pawh a ni lem lo a. An that lohna leh fel lohna chu thuhran ni se, lehlam zawnga thlir chuan a khawngaihthlak ve hle a ni. Kan hriat angin SSR boralna chungchanga mawhphurtu bera puh Rhea Chakraborty chu Byculla Jail-ah dah luh a nih kha. Vawiin hian Special Court-ah bail dilna theh luh a ni a, Republic Media lamin a tarlan danin bail an dilna hi pawmsak a ni lo nia tarlan a ni. Media lamin an tarlan danin Rhea Chakraborty an dahna jail-ah hian a awmna cell bulah Sheena Bora thahna thubuaia an lo man tawh Indrani Mukherjee a awm ve nia tarlan a ni a. Rhea Chakraborty jail-a a awm dan an rawn tarlan dan chuan zingdar rukah hming lamna an nei a, zingdar sarih leh a chanve velah zing thingpui a in a, chumi hnuah a awmna cell lam a pan leh thin niin an sawi. Chhunah chaw ei turin chaw eina lam a pan leh a, an chhun chaw ah hian dal, roti, alu leh chaw a ei thin nia tarlan a ni. Kan tarlan tak ang khan he thubuaia mawhphurtu ber Rhea Chakraborty leh a unaupa Showik Chakraborty bail dilna chu nimin lamah court-ah ngaihtuah a lo ni tawh a, vawiin hi thutlukna an puan hun tura ruat a ni. Republic Media lamin an tarlan danin bail dilna hi Special Court-ah ngaihtuah a ni a, court chuan bail hi a phalsak lo niin an tarlang. Thawhlehni khan Magistrate hmaah bail hi an lo dil tawh a, an lo pawmsak tawh lo a ni. Tun tumah pawh hian Special Court hian a hnawl sak leh ta a ni. Rhea Chakraborty ukil Satish Manshinde a sawi danin Special Court order an nghah mek hi an hmuh hunah court sang zawk High Court lamah kal an tum thu a sawi nia tarlan a ni. Kan tarlan tawh thin ang khan he thubuai hian nghawng a nei chho zel a, SSR boralna chungchanga thubing verh tak tak lo sawi chhuak tawh thin leh Bombay Municipal Corporation lamin illegal construction chungchanga insawifiah tura an koh hun tiam chhunga inlan lo Bollywood actress Kangana Ranaut office BCM-in bulldozer hmanga a office an tihchhiatsak chungchang kan rawn tarlang tawh a. Kan video hmasa lama kan tarlan tak ang khan Kangana Ranaut leh Shiv Sena party hruaitu Sanjay Rawat te media kaltlangin an inbeih thu te kan rawn tarlang tawh a. Chumi hnuah BMC-in a office an tihchhiatsak thu kan hre leh a, Kangana Ranaut leh Maharashtra sorkar boruak hi a tha lo hle nia tarlan a ni. Tunlai Mumbai boruak hi a rit hle mai a, chutih karah chanchin dang hriat belh leh tur thu dang a rawn ri chhuak leh ta. Tarlan danin Republic Media TV channel news reporter pakhat chu Mumbai Police ten an man nia tarlan a ni a. Tarlan danin he news reporter hi Manoj a ni a, amah bakah hian a cameraman leh driver te pawh an man tel nia sawi a ni. He news reporter hian Chief Minister Bangla Complex a news report a pe chu Police ten ti tawh lo tura an hrilh chu a zawm lo niin tarlan a ni a. Police lamin nili chhung custody a awm turin an la ta nia tarlan a ni. Republic TV channel hotupa Arnab Goswami, Managing Director leh Editor-in-Chief ni mek chuan studio atangin a ngaihdan a puang ve nghal a, Maharashtra sorkar hi na takin a bei nghal a. Maharashtra sorkar Shiv Sena party hruaitu chuan Republic TV channel chu block sak an tum chungchang pawh sawi chhuakin mipuite tan an din tlat tur thu leh thudikah chuan an din tlat tur thu a sawi a. News reporter an man mek te pawh chhuahsak vat turin a phut thu a sawi bawk a, a tul ang zela hmalak an tum thu pawh a sawi a ni. Heng zawng zawng hi SSR boralna chungchanga thubuai kal mek in a nghawng chhuah a ni em tih chu ngaithlatute ngaihdan ni sela, heng thil thleng zawng zawngah hian sorkar lam pawh hian chhan tha tawk tak neiin hma a la a ni tih pawh kan hriat tel a tha awm e. Awle, tun tum atan chuan SSR thihna thubuai chhui zelna khati zawng kha kan rawn tarlan theih chu ni leh phawt mai se, thlirtu zawng zawng te muttui mang tha vek ule.